chuma achang mo i rei thei si ka nga rei je che hi kalang som chuna ti hlaka chhang let lowa kal top chi ka chhang let chuan in soi fe ngai le don college kan thlenga mani kor ve a kan lu zui kan kal chung zong khan tong kam khat chen ka in bia chu po ka ngak to mi lawang che hei po hi ka soi ni lovin som soi ala ni zui ma se henu hi mak ka hra thiam thin lo a thin rim jing ma se a thin rim rei ngai mi lo kortina hian choma period ni kan kala chohnuwa period ni tho avain period li ti na ni chu kan ban hun hi 5th sem bi dar ni ani lunch break ania canteen a thuin atofin pai chu a formal mala canteen lampan chuan diki kabel hlui chu ambial pa nen chuan anon in zuya hey I thaim som mi chuan aron tia miron soi nok nge kami toi zo pa chuan o thae ka han nui tlona lal cho di zep kherangai lo o ti pa chuan a pe ka tanga a phor atofin ei mai theya atta to chu a chin thamal mala kabana min kain canteen atang chuan kan kal nal kabel na hluin min lo mel zo po chu kamit sir chuan ka hmureng ma se tunari chuan kabana chel tu thu hi ka oya ngai ri tlat laibari chunga chuan thutunin atofin pai chu kan nei tuna abin tui pai chu ka hopa nangi chu nu puya tani thangot mai ka hantia kalu chu ri do fok mai min kuk le to ma se ka tuar lui chin ka tuar lui lo chuan min kuk non le don to fin ei zo chuan rifim dongin kan ke thel lo chung chuan kan ti tia mangai hle mala itel lovin a hlima tuar lui vela dam thlap fia tak si chuan a han tia kei chuan nia ka tum thin ma se har ve ema oi hi pa lo mai tin classroom lama min pan san de ni tin thil thar kan zera ma se nge ka thiam thare ro ka hret ran lo teaching an pek vela suang to na komin mun hataka kom to thin ka taksa chu classroom a oma ka ngei to na ro suang to na rama ka soi mai trep ka mingpum hi choding puya pachuau chodi min tia somi eroin dia min ti thung government ti romana college sa kan luta chuan somi kha ka thian nu ni in a mingpum lalmal somi anin english akora kein mizo ti chuan tuna hian mangai na wangin kana meka bialpa nei line min tua in thasung taksin kalo poma alama rildu ka pedon vela simi ku main aral le si relo tia bialpa hlui ne na in zui le nga thia khatiang mai chia kha mi pa tu ma hian tong lo se ka ti thin bana huna oi hei arun phur lelam hoin ka tho haka hei mi pe hongang somi chuan aron tia abula ka thlen chuan tiang khamin auto su ka tia ka tu soi beng khon mi alangin a kal zui de somi chu chang chuan angai om lek thin ma se bial pai ro ala nei lo ngoi ro pakhat chu nei ve to ma se na takin somi hi asiama heile chen kanin kom towa bialpa ala nei le mi alo jela class 10 atang kan kal duna chuan college thlengin midang chuan in ngai zonga mo min ti thin ma se om ve tho mai zinga college kan kal tlanga tlailama kan ho tlang le thin ka man changin anina kala leng fo zui week mangin mun sangat kala achangin MZU fila achangin mualpuya republic fila ne haus sang kanin thena somi nen kan house anga
football an khel nak lai chuan thingkung buk hnuaiah chuan kan thu duna dia min bema ring taxi lo chuan a han tia tuin mo amita enkal chung chuan ka han tia kan department ami than sanga ani idu em ka han ti le a ka hre thiam lo tin asama tuai neu newa ka hre thiam som hian adu zanriai kham chuan kan veng thlan muala ka kala voinia som mi soi kha ka ngei tu le a hun rei tak nuwa bialpa anei ve dona tinge kha pa ka thi klat le ka thian nu lompui tor jok si hi esi hi ka du mun le tin ka pa thlan chu ka be mala ui kan zawa som le than sang apo anita som mi po kalom puya rei fe nuwa bialpa anei le chawa luang to se ka tingot mai college po kan kal tlang to ngai lo than sangan abaikin kallam holam a thla zia wangani campus hunga po inkom to ngai lovin cantina thilan eiduna engkim chuan titlanga ke aloin rol vena chi ani to lo lunch break lai te chuan cantina ni lo library a kom nem to zoka earphone a langai thlain kamu hil dei zel nem tu kamamo lai berin tuma ka hne na nom lowa tin keima chu ka in bia kulara ka tuin tur ka dom mal lai chuan kalua mirong kuk trola nunglam ka hoiwata esi chuan nui verin min lo ena enge mo ka hriat ni ka thin rim thuta no chu da chorin ka kal mak a hril hai mel kha ka suang to zui ngam lo nitin mai chuan kanun chu amak sak tela zu ka in fo tamai ari zela har film lai ka nei manglo college po ka chol top numimi chodia omem choka lama tang chuan aron ti lo lawa ka hria henui chu ka hai theilo ka room kong khar chu aron nem hong chuaya ka lo nui tlon var mai thok le khata kalu chu aron kuk deuh trola ka tuai ngal soka min kuk karin le nen na ka ti chuan min kuk non zia khani sia ma se min kuk non lo a mel ke en chuan mi tui tling pam chung chuan min mela mi mol pa i mol hle mai chapur chung chuan han tia ka kal hnaya ka kwa wanga ka chhum nun nem te trap to su le a bianga pe hi zo pa chuan ka han tia khoyama min thla thlam to su atia kangai thla nie trap ro se a thol hok mana zunghei tur chuan ka in tua tram le ta nitin kaloina wang khan ka thovela ka khumbula dokan te chu ka dab le chung thin somi chuan college kal turin kanina chuan mino soma pindan ranga ka chuak chia ti chuan ka thing hoka ka khu ngar bol bora ti sen ka khu chuaka ni kho shelawin komzia ka han meng diara damdoina kalo om rengani hi engchen nge kamut ka shelawa darza ka hen chuan zandar so alo der to mai kabul na chuan ka kut von chung hian esi chu thutlenga thuin kamuna khumrin than chuan alo muwa henu hi ange om ziani ka har chu hun milo ngak chara vota ti velo mun le athei ang chuan ka pon sin lai chu sin tirin atho seka henu hi ka du nge ka hmangai jok le in hriat hiam a har hle mai mania ka ruma ami tui tlak dana tang kha chuan min nar lo ti ati chianga ma se tinge bialpa ala nei si duemo hmangai po ni la upila thup boriang doctor te chuan ka pumlam an soi sel bera an soi sel ber kan hriat ta ka chuan damdo in lama in enkol chu sen sawa tamtin in lama in enkol tur chuan kan chuak thuaya somi chuan mino tlo fowa ka thaso to viau mai college po apanga in ka kal leta
tuk chuan kan kil mal lai chuan boya zu kha in to chi ni mi lo nia ipum kha han a tur le vei chuan a boi thla kang ati mala kongka tanga ron lupa hian dikchia aron tia kalua chomirong kuk le deuh trol to tunge in hrenghal mai em library chunga chuan kan thu dun le a dia mihring ni lowa changdon tala hinga nge chani chak ber a han tia aha ka hrelo le lungtum aniang nui pa chuan ka han tia tinge lungtum kher tin tak deuh taka min en chung chuan a tia o nan hre ve don lova mangai na wangin anna ve don lova ani nang enga nge chang idua tin ka zot leta kei chu chhuma chan ka chak poisoi lo doin vana an tle del delanga amoi boxi chhuna nin satakin kutna tok tu te a chhun thina beisei takin chhum an thlir vong thin chuta tak chuan an beisei ang nge in ka zar hliap hnuaiah hadamna chang se ka ti thu tak deuh kan piah ram kol kil thlir pa chuan a han tia he nu hi mi tuai tla ni chuwa ti te room a lutang class laka hun don ka thutna tanga thopa chuan ka han tia ni aliama adan nga in ni lo chuaka aliam le thin ma se som ro adang lam tial thung ati ti du zong po lusu na lam hlir ani college thul shem em thin kha kar khata voi ni te akal ti la ka soi sual lawang anina chuan ka kalchil nge a aroma chuan alo oma alo cher ta hle mai tingei dam lo mia abula thut pa chuan ka han tia dia ti in min awa thil danga soile ma chuan a trap ringot abianga dom pa chuan hey tingei tra me che chak takini kha nangpuni soi kha mi pa kan ni iti thin kha tin ka oma beitir pa chuan ka han tia dia kadam rei to don lo in su plop chung chuan a han tia ka ko na kut chu la thlain adar vele dinga chelpa chuan enge omzia zeb nei mi lo in soiro ka ha mai se chil rap chung chuan ka han tia natna mak tak mai ka ve ni mizoram ala om ngai manglo tuna hian ka tak sa chung ril hi ati cheme ka ni reilo tia kan sarang mein kala ro pral don a han ti ni chu shilavan hai em engtiga tangai siata college ikal lo lai khan kan ina ni ko shelawin katluwa civil lamwa min tlan puya hethui kan shetani ani kanuina shem ka hanti lea ma se ke ma shilo turing katia engdang ka soi to lo kanin lampan chon ka tlan chuak suya hinrim tak chung hian tv lo en thutleng lo thu kanu chu ka mela mama ilo hong to ni mo so ei to em dam chuan a lo tia kanu tinge somin natna ve hi ka hne na I je ka hmangai sin orol ring mi silo chung ka han tia mama ichian nu hi adam rei to don lo chuan a soile ma chuan ka tlan chuak zui ka ngai thlangam to ngang lo ka pa thlana bop thlop chung chuan ka trap lopa pa ka hmangai sin ka hmangai ani yom na ve turin malamalo pan me ka sin ka hmangai thu po kala hril lo sin ka phone chu lo ria chodi somia zual hei civil lam kan pan me man moro sominu chuna ron tia civil lam pan chuan ka tlan chho hloka milo ngak ro ti pa chuan ka tlan zela kan department thok home sa poisa ka ken tho wang chuan taxi ka hmang zuya nie ka rul le mayang ka hmangai na mel ka mitha phei chuan poisa ka nei to lo zodin bus stand kan thlenga traffic a jam zui scooty tang chuan ka chuka keipte a tang chuan poisa ka ra chuaka taxi driver chu ka peya ka tlan zuya
traffic jam kara chuan katlan zoya mak ti tak chung chuan min en hloma zaka don tolo kan college t-shirt kala hazui civil ka thlenga damlo khum chu an lo bor lai laya a then an lo trapa soi muang chuan khum chu ka pan phei vea ka hlo ang nge ani somi chu an lo behar rama a tong pe to manglo abula chuan ka thunoka a kut chu ka von zuya ka en tlok a hmui ro rapte mihring thok dan aya thok alam muang te chuan huna nei rei to lo ti a ti chiang hle mai som ka han ti vea ka orol zong angai poimo ani alo meng troka a han nui vara chik taka en chuan harsa avanti te lul em aron phun sepa ka beng chu ka do nai zuya dia ka ti huna korvar min hak ti ruo chumat ka chang theinan pathian hena min ho tir pui bokla in sumawan harem achal le ka chal chu in sik tirin avoi khatnan ka hmangai che ka ti veta nui chung chuan ka han en lea ma se akinta ring tak chuan ka han awa akut chu lakangin kalua hian min kuk le te ma se chakna nei to silo atu ka ni chuan kalola suang to ngai reng lawa chuan ka hmangai ber chu korvar hak tirin an muta ma se azal na chu mi masa kalta te ain avan moi te lul em nia vea thla zeta veta college tual zora chuan kading wanga van lam ka hoya ka zon taka chuan chhumlian vak lo hi mal tak hian lo ding ve renga avan var moi em ke chuan somi anga khangaya AC ivan moi em Henrya Starmark Joela puipuya duat puya Christopher le mizo department ho chuan tunge biaka tipa chuan miron kwa lai hloma tunen po thian lo niula thian ti tong kam kha mangai tia in thlak pon in den om lo ve mangai na hi alo pian chhuadan tu pa hriat vanisu atop ta